Awle, tunah chuan Pasaltha thawnthu kan riak dawn a ni. Ka lo lawm leh vek a chu. Awle tan ang aw. Zochhum Pasaltha Thanzama ziaktu Laltena Khiangte. Laltia Khiang Laltia Laltia Khiangte ziah hi ngaihthlak a nuam vet vet thin khawp mai. Ngaithla leh ang. Zochhum khua chu zing khawvar hma atanga fur khaw cheng leh chhum chhah zet mai chuan a bawh. Zochhum khua hi ahh Mizoram biah te khaw bula awm kha ni thin ka hria keimah chuan aw. Luk mai a, he khua Fanai Lalzahmuaka lalna. Fanai Lalzahmuaka hi ka hria a hun lai chuan a ropui vet vet e ih ka pu tawna thianpa niin ka hria fanai lai Lalzahmuaka hi maw. In an nufa khua hi an thut tlang a sangin a zo bawk a, fur khua tawh hi chuan chhum hian a bawh chuai zel mai a. A hming pawh pu zo tak zet a ni. Hming pu zo a nih kha hming pu zo a ka hre ta. Zotlangsang bawh tih takah a boruak pawh thiangin a vawt vur mai a. Chhim leh hmar hawiah tlang dung inkhaw a ni a, chhim lam hawia khaw kawt chhuahpui ber nei an ni. An awmna tlang dung zawm hmar lamah phei chuan Sathar kham an tih mai chu inkhawh phei zui a. Ka sawi kha dik chiah chu biah te khaw bula mi kha tih kha a va han dik teh reng em. An khaw kal khan hi a rem lutuk lo va, sa leh ral lakah pawh buaina an nei ngai meuh lo a ni. A ni em em ang. Mahse, he ni thar lo hera chhuak hian Zochhum pasal tha leh an khaw dai ngul tawpna rawn thlen dawn tih reng tuman an hre lo. A va han pawi dawn tak em, ngaithla leh thin phawt ang. Zing chhuak pawh lang eih lova chu khaw cheng avang chuan tumah lo lama liam thei reng an awm lova, mahni lah chuan tawm thapin tlangval awm hle hle thei lo thenkhat erawh zawlbuk an mawi a.